tiang king chu ama le ama in bemol mol chung chuan stepa chuan alo chuk me ka dot a soi lo tak tak amuni le ati lai tak chuan jingyu chuan zote arun chua tiang king chuan zote chu muthutin alum pha thisen run chuakin na ati chu jangma chu a awak waka jangma chuan Mrs. Shen icha em oye thisena chuak na solituk aron ti chula yan jaw po churun thleng ngalin lau thong tak chuan jangma ka lo ba se ngal ro ati an chuaka jingyu chulo rengin a khisak chu yan jaw chuan han mu mane jingyu chuan ngai to mel takarun boy pui ve ngalin tian king chuan iti vekani hi alo ti ngal a tham deuh nok noka jingyu chuan kati ani lo ti in chap chung chuan alo phanga la yan jaw po chuan a ring hlel ti sha tak chuan alo zot ve bok jingyu chuan engtin nge chu tiang kati theyang kanu po kha tiang chia hian step chang aluma naute a chhiata a thi pha alum a ti deuh pur yan jaw chuan do ti soilo nge ka be se ti in tian king chu apoma damdo in lam chu apan pui jingyu chaplai chu top makin anuya jingyu tet lai lo langin tian king hi ama om tu alo ni china tian king chuan jingyu nu rai lai mek chu Mrs. Lin iwa nei khop mai fanufel tak inei nuwa fapacha tak inei le donania chu alo ti Mrs. Lin chuan jingyu hian nawa du fak lawa ang khop mai ti a changin alo pian huna ama aya kan duat a hlawa ti in an pahnih chuan an lo nuya jingyu piano tumlai chuan lo shepakin leite chu awa chwa zuk zuk Mrs. Lin chu anuwa chuan stepa chukin tian king chuan marble chu alo paya Mrs. Lin chu lumin thisem tam tak alo chuak ngai to mel tak chuan aw velin jingyu po chuan anu chu azungai ven ve nga lai heng zong zong hi jingyu phubalak na vekalo ni tun hun ron lang le in tian king dam do ina amu chu alo har che a naute a chat bang khan an lo pai sakalo ni tian king chuan adul chu khoi ngalin khoya nge doctor kanaute ti in a zot doctor chuan Mrs. Shen kan thei top kan chua ma se kan chan thei lo ani ti in thlashun mel tak chuan alo changa tian king chu aril ru na ti sha tak chuan akora chuan a puta doctor chu tiang ani thei lawang khatianga tluk lek wangin athi thei lawang yan jaw kan naute kha a tharenga lom ti in mitui tling pe chung chuan a aw chula yan jaw chuan in beng dai tur chuan a lo ti doctor chuan Mr. Shen paper poimu isai na nga ya minzui chuak lok dona min yang ati yan jaw chuan khongai ve mel tak chuan tian king chu enin doctor nen chuan an chwa sana anuwa chuan jingyu chu thom nei vak lawa ron lutin tian king in a mu cha chu alom lo ti a sha tak zeta jingyu chuan Mrs. Chen hei ibu hop tur ka lo ken che a ka chuti rang che o ti a puya tum chu tian king chuan asama lo ke kin nang hian kanaute kha i thata ni zote ka hlau ti shereng chungin khata khan i lo chho ani ti ro ti in rum tak chuan a haw jingyu chuan Mrs. Shen ila chak vaksi lawa khongai takin min thla ro ka soifia thei alo ti tian king chuan en wangwangin a thla a jingyu chuan Mrs. Shen i shevek to thawa zote kha ka da nge ya ni lom ati tian king chuan ka ring reng ani ti in ngai om tak chuan a khisuka engwang nge khatiang khai ti ati engwang nge min ti na ti tum tu cha nge moi ni le ti in a zot jingyu chuan ka pui zok che alom ti in lo chang thunga tian king chuan thin rim lu tuk chuan engti angin momin puya mo ati deuh twar jangma churon lutin Mrs. Shen ama khan Mr. Shen khan I paternity test nei atum thu kha ka she chhuaka jingyu hi mi fel takani bok nen min pui turin kalo ring top mai ani sha talo nei ve bok si a aron ti tian king chu hlau thong ngalin engmoi soi kha engthil moi sha ti in jingyu chu azot le a jingyu chuan manzan khan mi pa pakhat Mr. Shen khan kawin nangma chui chang turin ati a idik lo na hai chu a engkim ama achan vek tumin ibum nge ni ti hi ti lana tumalom ti in a changa a phone chula in naute pyang hlim video chu a mu
hei inaute kha athi tak tak lawa Mr. Shen bumnan kan ti vekani naute kha athi anga asha chuan angai a thadona ati ten king chuan en ran ranin mase engwangin ngemin puya poisa wangmo idu chuan Mr. Shen zokhi I thlem theireng omsi a ti ina zot jingiu chuan meini tur khop chuan kamol lawania anupui po tiang hian ati du da che ania karin thei chi ani lo ti ina changa ten king chuan ani chuan engchungei du a ti in alama chuan apot nai thut jingiu chuan kasha dan chuan nu in nawan chhia thian anthisen mangin paternity test ala nei thei tho antia chumi ti tur chuan Mr. Shen Khan mi atirani atile jangma po chuan kalo lu don khan Mr. Shen Khan te san nei na lama khan akala alo ti ve bok tian king chu in ngai to ran ranin ani theilo asha chuak ani chuan ka tum zong zong boy vek mayang ati kal ngal mai chu atum jingiu te chuan Mrs. Shen ti su ka pui thei che alom ti in an lo danga tian king chuan engtin momin pui thei alo ti a jingiu chuan ka cousin hi heta athoka apui theyang che ti in a chang tian king chu in ngai to in engza change poisa chu idu a ti in a zot jingiu chuan million som nga ti in a changa tian king chuan engmo chutyang em chuan ma poisai lo du a ti jingiu chu nuin angoi de wangwanga ti theidang ka nei lo atin ni ramdanga lekha zirna tur kamamo boxi a ti in a changa tian king chuan ole ani chuan million som ka pe phot che anga mase engma iti swal tur ani lo chuan thi po ni ila ka hnuk lut ve thawang che ati shama jingiu le jangma te chu chhuakin jangma chuan jingiu chu film khur turina ti jingiu chu bungawin test nei na lam chu apana anuwa chuan test result chu chhuakin jingiu chuan paper chu akeng ran to a yan jaw kha atnunga lo kalin a hoile cha chu paper chu alo dil ngal jingiu chuan shemel tak chuan an omkwal vel phota tian king kha angai che thei thlot lawin an omna lam chu arun pan ve bok yan jaw chuan paper chu en deuh wangwang tian king ron kal chu mu in a thuk ru ngal nga tingei lo chua ti in a zota tian king chuan doctorin kal har turin min ti alom result chu enge an ti in a zot le a yan jaw chuan a chaveke ti in jingiu chu Mrs. Shen hi ilo ompui don nia ti in a kal son jingiu chuan Mrs. Shen hei ti in an test result chu lo mel tak chuan an mu a tian king chuan a tha tuna chang chuan yan jaw hian min chuina saboka nangin ilo en thla char to ang ati jingiu chuan ma se ka che polo boxia alo ti a tian king chuan chu thil thataka ni ti in a nui jingiu chuan en ringin ole ani chuan Mrs. Shen I omna ka shwaile to ang che o ati sin chu in thlakin zan lama chuan jingiu chuan eitur chu alo siam yan jaw local thoma shat vele chuan maida chu atnara chuan atikai lui le a yan jaw chuan atnung lama chang chuan ron be thutin akonga chuan aron dome engthil ngei ti aron ti jingiu chuan Mrs. Shen eitur ka samsak dona ti in alo chang yan jaw chuan kata tur omve theyangem ti in achul deuh pa a jingiu chuan idu ve te chuan ka siam tel sak thei chi alom ati yan jaw chuan a khabe chu domin alam chu a hoitira email hi chu a tha ma se chhia hlo mai ini si a ati zote kha ilo shrai ni ti ka shania ti in a kong shen chu a phele iti vekani ti ro ti in a hlapa jingiu chu phu zokin ni ka thiam lawani idu tokin min vo theyang ati yan jaw chuan makti deuin alam hoi tur chuan a pother soka in thiam lawa mi ti in a zota jingiu mitui chu tlale der to in ishe to thau boka khang zong kha chu Mrs. Shen Rahman na anya ti in a soi kwal dwa yan jaw chuan engtere nge do ti soi do na ithil ti hi ka sheve kalom idu wang reng in min na iluya chen tyang king laka phuba ila do ti po ka sia kan mel ma in ang thawin tinge kan chan dun mai lawang ati jang yu chuan ole ti in lo chang yan jaw chuan nakin dewa karu marun kalang che ti in akal san tari
Anuwa chuan jingiu chu aru machang ron chhuakin yan jang mutura kal chu atuma jangma chuan ngati nge Mr. Shen hi khanau te kha afa ani lo te kan shil mai lawang alo ti jangyu chuan tuna kan shil chuan shentian king mi zadik tak hi ashadon lawasin athil ti zongzong kan sha tir vek phot anga yani ti in changa jangma po chu alo bunga ngau jangyu chuan tuna hian shentian king kha ho turin ilo kol donya ti in jangma chu acha a anuwa chuan yan jao te ruma chuan jangyu chu tian king mutkor ha in yan jao chu alo ngak yan jao chu ron lutin akong shen chu aron phela jangyu chuan Mr. Shen idu tok chuan kathil ti wang khan min shem theyang alo ti yan jao chuan akong shen na akong vakwa in alama apot na ya ingtin nge mo ka shem phalang che ni ti in a fop khuma chuan in norin pon lama chuan tian king kha alo le le to a jangma chuan an room ma changa thom mak taka sha thu chu alo soya ashanga ni arin thu te chu asoi tel bok tian king chuan mishing po ani thei ti in an room lam chu aron pana room an ron lu cha chu jingyu le yan jao te om dun lai chu an ron phok tian king chuan thin rim hle in nang ni hi yan jao eng thil ngai ti hi ti in thin rim tak chuan a zot yan jao chuan eng ma thleng lo ka fia mai mai alom ti in tham lo ti sha tak chuan a lo chang ten king chuan ti anga kaman chung cheu po hian mo kan nau te ka chha ta wangin damdo ina ka om char chara chutiang chung chuan nangin kan ruma ka kor ha in chha lo le nga laka min lo kopa mo ati yan jao chuan ingai ko yani kha isoi ang khan chha lo chawalom ka fia mai mai ni kha ala ti chal ten king chuan jingyu chu a maya beng hoi sokin nang hi ichunga ka thate reng nin tiang hian ma min rula ati ben le tum chu yan jao chuan du tok tur lo ti in alo danga tiang king chuan ka ma ati khan I chan nga mania ani hi ka ching fel photanga kan soi chhali ang ti in jingyu chu akai chhuaka room danga chuan akal pui tian king chuan ami zia chu thlak da in adara chuan awana iti tha ati jangu chuan lom thu chu ashila tian king chuan sha chhoi nei tu emti in a zot le jingyu chuan engma la sha lo thu le yan jao chuan adu tak zet thau arin thu chu asoya ama soi ang khan ke chu min fia mai mai lom ati tian king chuan ni email te hi acha ma se cha lo mai inisia ati thil dang she chhuak wat tur chuan ati a jangyu angoi reng ta ka chuan thin rim deuh tak chuan nge ni a min lwa lan itum zo ka mi ati chot jangu chuan teulo Mrs. Shen ka chungai tha em ma chutiang ka ngai to ni chuan thi ila ka ta na tha zo kang alo ti tian king chuan idin munisha chuan acha thu chiang shat wat lo tu mang che me chedang an om ngei ti chu ti in kal chu atuma jingyu chuan chutia him taka achwa chuan yan jawin a oi rin lo thu soi zewin tian king chuan ni don take ati a anuwa chuan jangu chu ruma thu in atnunga hliam ni om tak chu pem dam doi lo hnoya yan chao chu ron lutin abula chuan a ron thu adam doi hnoi na chu lak sakin ama chuan a hnoi saka jangu chuan Mr. Shen khatiang kha chuan ti to su min fia mai mai ma la ati yan chao chuan chu min dem ti na ami ati jingyu chuan ai chu tiang te chu kangam te ulaw nang le Mrs. Shen te hi chungkwa inya achalo chu mai ba ka kai chu chha lo mai kani si a ati yan jaw la chuan idu chuan nang po Mrs. Shen chu ini thei renga lom te chu ati vela jingyu chuan makti mel tak chuan enge mo isoi omzia chu ni ati yan jaw chuan kamitir te zong zong an be dong chak to a tiang king hian jangma bak ai hnai tir ngai box si law ma se tu na chuan ani hi a om to a engwangin nge ka man changkai lawang ti in ngai to jangu chuan ifa te hial apai sia ati le yan jaw chuan khanau te kha ka fa ni lo ati jangu chuan mak chu alo tilu tuk yan jaw chuan doctor mu lai chungai to chhuakin chi a thla theilo thu chu alo shila yan jaw thin chu arim hle tun hun ron lang le in khatiang thili ti wang khan haulo che in lom thu shil zok tur che kania lom ati
chu wang chuan tian king engkim a che dan min lo en thlak sak la fin fia na mi padang a kop thin ngei ti ka hriat huna engma nei lovin helai hmun hi a chua san to mai don ani ati jangu ai ngai to reng lai chuan yan jaw phone chu ron ri in akal sona phone a hmeichhia chuan duta ka ngai to che ania engtika ngei ron let don a ron ti yan jaw chuan ti tur ka neya kalo let man ri don lo ka ti kha tuna chuan da phot ro ati yan jaw chuan meiche dang alo kop tel tho ti chu hre thiamin anui yan jaw chuan jangu in asha mtn zeu zeu chung chuan a changa phone chu da in jingeu tam chu apana jangu chu alo ding yan jaw chuan enge ngai dan mrs chen ni chu I du angem ati jangu chuan tumchin adu thu chuan alo chang